vokniak jon thlani somni panni thole ni ani a khovel thu thar langsar kan ngai thlak tura hianin Israel lam thu thar kan ngai thladona tuna hianin Israel sipai Israel indona teng Israel combat teng te chu Gaza adir al-Balah lampanin antol lut khule tarum rum maile video ma salama khan kan puang towa Gaza inbeina hun engemaw chen akal hnuwa hianin Deir al-Balah hi Israel sipai te chuan grounda leilama be pui thlak na hanla kalpui lo tlukania indo thlona ero chuanin an bom nual to hamai ro chu Gaza mun dang ne na khai khin chuanin Deir al-Balah hi alahim viau mai building engemaw zat Gaza mun danga chuanin a chesom rem rum to a Gaza khopui chu chhut chiat ani ti te pon soila dik mayo me chu tiang khop chuanin Israel indo thlona te hian an chua sam to ania ama ero chu Deir al-Balah mun hi chu alahim thaviau mai hemi ania wangle Israelin helai mun an bei kha ta wang hianin mipui engemaw zat in hum him na zongin helai bela hian an tlan lut ani Israel hian a beilo na chan nia ngai chu helai hianin Israel mi le sa Hamas te na an man an da ania an ngai wang khanin an dim ri viau wani kha amai ro chu tuna hian Israel chuan thu thara nei ta a ground operation kalpui turin thutluk na an siama Deir al-Balah hmuna hian an sipai engemaw zat an lut tran meka tin tuna hianin combat teng engemaw zat helai Deir al-Balah hmuna hianin an lut khule tarum rum maile Israel teng te chuan avoi khatnan central Gaza Deir al-Balah a tuna hianin an tol lut meka hei wang hianin helai hmuna cheng civil mi te chu tuna hianin a hlom puin an chuak le tangwa ngwa mai Deir al-Balah in hum him na zonga lut khom te tuna hianin an chuak le tangwa ngwa mai Israel chuan a hma in thu chua alo siam to a helai hmuna hian be pui thlak na lian tak an kalpui don niin an soya kha wang khanin helai cheng mi pui te civil mi te lawin son chuak turin thu chua an siam ani kha tual chung journalist te chuanin nimin khanin khopui khothlang lam le marlam biala teng te hi engemaw zat Israeli teng te hi an lut to a thlona le artillery manga thlop an ni bokani tin tarlan ani omzia chu Israeli teng an ron lu lai Deir al-Balah hmuna an lu lai hian van boruak atangin in do thlona Israeli fighter jet te chuan an lo venga tin lai pui rual hmangin Israeli teng lut te hi ven an ni bokani hei hi Israelin helai Deir al-Balah hmuna chengte inson chuak tura an ti atangani khatnuwa thil thleng ani tani Deir al-Balah hi puan tak angkhanin Gaza Israelin thlasom ni pakhat chung zet Hamas dawa bei pui an thlak na hianin ground operation an la nei lo na hmun anga ngai ania hei wang hianin tuna hianin mipui ten an ngai vena khovel mipui an ngai ven thar hle heti la hian UK le ramdang som ni pali chuanin foot 8 point da Palestinian mi zatel thi fo na chu andem thu an tar langa tuna hian Gaza indona hi ti top nga langa yani ti in UK le ramdang som ni pali te chuan thu chu an siam civil mi te hre om tor na hi kan ti to pangai ta ni ti in thu chu an siam ani UK chuan Deir al-Balah a Israel sipai che chuak le mek chu Palestinian mi sangtel angong don ti soin mi ring chom dol na kalpui na konga hei hian har sat na lian tak athlen don nia an ngai thu han tar lang bokani helai Deir al-Balah hmuna hianin ral tlan chung kwa sangtel an oma kem engemaw zat bun ani boka warehouse te air warehouse anti boru ka tang in do thlona manga eitur le man ruwa an thlak chumi da na te health clinic te tui infrastructure ang chi tui semna atana infrastructure poimo tak tak te helai hmuna hian a om bokani chung ho ti chiat ani chuanin mipui te tan har satna lian taka thleng thei don ni in an ngai tual chung journalist te chuan BBC an hril danin Israel teng le sipai lir thei dang sipai motor om kho engemaw zat te chu nimin lam khan Deir al-Balah marlama tangin Kisufim crossing lama tangin an lut tana heavy artillery le air strike
lian tak kalpuina hnuaya Israeli tengte hian Deir al-Balah hmun an pan niin an soi hei hi Israeli teng lu laia engwangin nge boruak atanga Israeli fighter zette an lo chet ti chuanin Israeli tengte lo beitur Hamas firfiak hian faya teng tana kong sial turin indo thlona te hian wansanga tangin chet an la ani Abu al-Ajin le Hikar al-Jami area chuanin sel tamtak Israel chuana kap lut ni zan laia khanin footage social media sera chuanin puak ring tak helai Deir al-Balah hian hriat zui ngala nia silai in ka thom tang taka ombokani Deir al-Balah a clinic and call to British charity Medical Aid for Palestinians MAP thupuang tu chuan thilom dan hi alung chiat thlak hle a boina lian tak chuan min hmuak mek ani ati mai elawada chuan in thu chua siamin kan office chevel zonga hianin puak thei sel tuna hian aron tlameka harsat na lian tak mangan na lian tak tuna hianin kan to ka mangan nei in min tuam vel mekani sipai lir thei Israeli sipai lir thei te po helai kan mun ma damdo in tuala le mun ranga an ron lang tran bokani kan thopui te omna le kan building atangin meter zali potling lova Israeli sipai motor le ral thuam te an ron in son lut tran to ani ti in British Charity Medical Aid for Palestinian and call to mai elawada chuan a soi cholni kan Israeli sipai te chuan Deir al-Balah chimlama block paruka tangin mipuite civil mi te in son chuak turin thupe kan lo ti chuak to a beipui thlak na lian tak mai kalpui turania chu wangin helai mun Hamas tena an enkol le Hamas tena an man tangkai infrastructure bulvela cheng tele omte chu tuna hian in chua sa nangai ta ni in himna turin helai mun hi in chua sa nangai ani ti in Israeli sipai te chuan thu chuan lo siam to ni kha Leila Ezat al-Shanal le achung te napang panhi te le afarnu te chu BBC na interview na Deir al-Balah chimchak lam ke em nga velala Bures refugee ke matangin nimin thotan ni khan an chuak boka anni hi nuserat kem a antlan chiani in BBC chuan atar lang Bures si mun hlo om tak alania kan ma hianin teng kan hmuani kan kalna hmuna piang chu olsam taka minda thathei turin sniper an om zel bokani kan ma te chuanin inchunga te chu tiang chuan sniper eng moza tan om bokani helai hmun hi kan tlan chua sa na ngai ani ti in helai atanga tlan chia chungko pakhat chu BBC na an kom na tarlan ani bokani lautla barin mipuyan oma eitur tlak chamna awangin harsatna an to mek laya hetiang hilthengra phlak jok chuan Gaza hianin thla azar chhole ta UN Office for the Coordination of Humanitarian Affairs OCHA chuan cholni khanin chungko zatel Deir al-Balah atang hin an tlan cheto ani in asoi inson chuak tura thupe ka hian Deir al-Balah square ke em nga le meter zaruk borvel azaw hi a tela chunglai chu atela mi singa atanga singret inkar vel helaya hian an cheng mek ni a chu tani heng zinga hian mi sing thum borvel chural tlan kem somnga pasaria anin khwar bok OCHA chuan UN staff te chu Deir al-Balah hian an lo om ti soin Israel nen tho dun na an nei ti soin hei wang hianin UN staff te chu him an ngai ani ti in OCHA staff chuan thu chuan siam helai Deir al-Balah hmuna hianin hrisel na atana thok tu le an man ruwa engamazat bunani a warehouse engamazat omboka primary health clinic pali medical point pali water desalination plant tuiti thiang himna le than faina hmun chumi plan lian tak meite tui khuwa pathum lian tak tak te solid waste management chumi bolhole tuiril paina song bol na hmun te tin bolho phum na hmun station lian tak te helai Deir al-Balah hmuna hiana om nge ani he infrastructure ti chiat ani chuanin nunna atana hlo om tak chiat na thleng thei dona Medical Aid for Palestinian te chuan humanitarian organization engemazat office le guest house te chu Israel sipai te chuan tuna hian an tuam don ni in alanga chu wangin helai hmun atang hian a thok tu te po inson chuak tur a hril an ni thu an tar lang
Solidarity Polyclinic a ringot po hianin damlo zathum somni borvel le enkol tu engemaza ton oma clinic pakwa chu kharani to ani shelter pangale community kitchen po kharani to bok Israel Defense Force chuan International Aid Organization tenen inbiak po na le tho dun na anlakal pui chhun zom zel nia soyani a hei hi institution poimo te helai hmuna chuak turte pui turin ma han la bokani UN le humanitarian agency dangte chuan kumkhat chung kalta khanin Israel ground force ten chimlam kho pui rafa an lu hnuwa khanin mun poimo tak mi hring tran puina le chom dolna ma an la a Deir al-Balah hmuna hian in son lut ani Israel lam thu chuadana chuanin tun thlenga Deir al-Balah him taka alo omna chan hi Israel mi le sa Hamas tena an man chulaya chuan an thukrunia ngai ani awang ani a ewang hin be pui thlang na lian tak aerial attack mangin helai mun hin nuai ani lovani a chan chu Israel mi le sa Hamas tena an man hi Israel be pui thlang na hianin nunna chan thei an ni awangin Israel po hian film khur takin Deir al-Balah mun hi tuna hian an tuam chhota mekani Hamas tena an hren Israel mi le sarkar dang khwale tui somnga zinga somni chu tuna hian nungdamin an lo om ngei rin ani a abak chu an thi to ni angai ani thung hostage chungte Hamasina an man an mi hren chungte Israel ami te chuan an hlo thon thu an soya Israel sipai ten Deir al-Balah be puan thlak ani chuan helai hian kan mi le sa kan hmangai te Hamasina an hren le an kol mek te an om ni in kan ngaya hewang hen Israel hian film khur takin che tanga ini chet alak anga yani ti in mitang chung te chuan thu chuan siam bokani UN chin chedanin tuna chuanin Gaza khopuiza asomret pasari point pariat borvel chu Israeli militarized zone a chantirani to thuan soya hewang hen mi puimak te duai ni point pakhat chu Ram Square KM somli paruk borvel zawa tuna hian in khung khom mekania chuta chuan service poimo tak tak te Israel chuan abun chhomek boka amaero chumi puite hian har satna eile inlam tuithiang hlim medical sanitation lama te har satna lian tak an tok mekani hetila hian cholni khan Gaza marlam Zakim crossing point bula WFP 8 lorry tranpuina phur motor in zui chuan chiat an toka helai hmuna in beina a thlenga bompu ka omboka chuta chuanin mi somruk pasari cholni khan an thi ni in Hamas and Col Health Ministry chuan an tar langani kha Israel sipai te chuan mi pui sang engemaw zat omna muna silai me pole bompuak chu an ti ani lo thu han tar langani WFP chuan malnutrition apung chho zela eitur tlak chamna eitur du khop mu lo na chutiang malnutrition chu apung chho zela me chele naw pang sing kwa vel tuna hianin man mo taka en kol le chom dol ngai nan om mekani mi pathum zinga pakhat zel chuan eitur an tla cham mekani ti an tar lang thu chu intro man siama Europe ram Canada Australia New Zealand le Japan terin ram som ni le pasari omna pol chuan Israel chetna chu an dema civil mi te chu eile in mumal zok le chutianga anmamo phurhutur tranpuina pelut turin an karin an phut mekani Palestinian mi zariat chuang chu tranpuina an di lain Gaza hmuna hian an lo thi to ania chu tani bok Hamasin an miman zongzong chua an du lo chu an dem thu Israeli Foreign Ministry chuan thu chu an siama Israeli Foreign Minister chuan mei thalai hola tang khanin Israel atangin mi hring puina truck trip sangli zali veljet Gaza hianin phurlu ani towa hemin hu hianin kar som pakhat bor veljet chu helai Gaza eitur phurdan ani hnuwa mi puita tan chom dolna phurlu le to ani bokani lorry lot dang zasari chu UN in crossing point Gaza lama tanga asiama hian tuna hianin Gaza alut turin anin ring mek bokani ole Russia Ukraine in beina lama hianin thom ring taka om chho zela han boru ka pui chho tel tel mai kan hre tak ang khan nei to chuanin tuna hian Russia an hrek chhole meka Russia beina turin Ukraine tan ral thuam engemaw tan thon luta Russia beina lo dole turin air defense thafaran mai Patriot air defense ang chi te Ukraine tan thon turin ruam manna nei to chuan asia mup mai bokani
chu tiang zong ngai to chuan Putin a hi alom lo viau ta nia ngai ania hei wang hian a theidanang angin chan let atum chu ni phot maya chu tianga khothlang lam le Russia in nor ton vela hian Russia chuan engral thuam nge aron thur chua le don Ukraine ka lu turin engral thuam nge aron thlan le don ti chu mi pui ngai ven ani ta ni tuna hian ral thuam tam tak Russia hian a mangral to a kum thum bor vel zet indona kum thum chuang zet indona kal to a hianin engram eng sarkar ma hianin ral thuam stockpile nga tak thei hun ani to lovani kum thum bor vel zet indona kal hnuwa chuanin an ral thuam stockpile te a phai lo thei don lo ti kha hretaila chu wang chuanin Ukraine beinan hian dur hlan tur Putin hian a nei tam to lo viau ni in expert te chuan an soya he wang hian tactical nuclear weapon te hi a phor du mayangem ti te chu tuna hian tilom thei zinga mi ani ta mek ani Ukraine ta na ral thuam puina chungchanga NATO high level in biak na nei ma dar kar engemaw zata Russia chuan Kyiv khopui chu aerial attack lian tak mangin an nuai Russia hian tun hnai thlai engemaw zat chung khanin Ukraine laka be pui thlang na lian ber kal pui to drone beina lian tham ber drone jasari chuang ka lu te khatiang khanin Russia hian lian tham tak takin Ukraine hi a beyani UK le Germany kai hruina hnuaya US President Donald Trump an NATO tang rual ram te hnena Ukraine ral thuam pek atum dan soi ho na hun man ania chumi ma chuan Russia chuan na takin Kyiv fa ral thuam an kap lut hei hi NATO lam an vo na chi khat nia ngai ani he Russia chet na hian mi pan hi an thia mi som panga an hliama an zinga hianin kum som pan hi mi no pangpo atel ni in Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan a soi Kyiv Sechentkivsky district a chuanin mipui in khuarna hmun tomna hmun subway station luna kongkhar chu Russia drone ten an kap chhia a social media video post a chuanin station platform chu mai khuin a tuamani Kyiv mayor Vitali Klitschko chuan station kongkhar Russia drone ten an beihnu hianin helai subway station chunga hian boruak luna tur siam ngalani thua soibok French Foreign Minister Jean-Noël Barrot chu Kyiv lo in tuna hian Kyiv a hian a cham meka chiat na hmun then khat Russia ina beina Ukraine na chiat na lian tak an to na hmun then khat te atlo bokani ni zan khan dar kar khat chung zet Russia chuan drone le missile mangin Kyiv hmun rang an nuai le boka hetila hian Ukraine chuan khothlang lam sipai tran puina tamjok le man mo zo ka an don vat angai ni in antar langa abik takin air defense lama tuna hianin mamona sang khop maya Russia hian ral thuam rang Kyiv an ka lu mek zelo wang hian Ukraine veng him turin air defense tha an mamo thu Zelensky chuan a soya US defense ho tu le NATO ruai tu te chu Ukraine meeting a antela nimin lam khan sipai ho tu sang berber te chuan virtual meeting an naya British Defense Secretary John Healey te a German counterpart Boris Pistorius te kai hruina hnuaya he thil hi kalpuyani Ukraine Defense Contact Group meeting a hianin US Defense Secretary Pete Hegseth tele NATO ruai tu Mark Rutte baka NATO Supreme Allied Commander Europe General Alexis Glinkewick tepo antel tuna hian Moscow chuan Ukraine hun rang khopui mun hlatak takami te beiturin ro manna siam chhole mek ni tarlana ni boka hetila hian Russia hian warzokin Ukraine beipui thlak na drone magin an kalpuya report a tarlana ni dan chuan Russia hian tuna hianin chaktakin drone siam chu anha han kalpuya hetianga wartaka Russia in drone an siam chho meka wang hianin Ukraine chu ahim lo chhozel dona drone beipui thlak na lian tak ala thleng zel turanga yani Traman Ukraine general thuam thon tura rom hana siam zinga hianin kar khat kalta apuan Europe ram te chuan American ral thuam Patriot Air Defense Missile System telin NATO kaltleng Ukraine a thona ni dona stockpile omsa atangin emo athar leile pek emo chutiang chuanin kalpui turania Donald Trump hian kar masa khan Moscow hian inka hai azong lowani chuan inka hai tura dokana ron kir lowani chuan dokana ron kir lowani chuanin ni somnga chhungin chu ati ngai ni chutiang ni somnga chhunga chet lak na kan hmulowani chuanin ana thayang berin Russia chu hre ka ni dona ni ti khan Donald Trump khana soi nimin lama Kyiv tanpui tu pol Ukraine Defense Contact Group te chuanin Kyivin Russia sipai lianzo ka na zo ka an dole theina turin chutiang an moral thuam chu rang theng bera thona ngai thu an tar langa Russia President Vladimir Putin chu inbiak na dokana
aron kal ngei turani in biang na do kana kil ngei turani ani somnga chhungin chu chu ati nge jangai ni ti in NATO lam chuan Russia an vonon le Ukraine chuan American siam Patriot missile system an du'a Germany chuan Ukraine tan Patriot system thar pahnih siamna tur sumpek arut bok nia tarlan ani heti lai hian Ukraine in Patriot an nga lai hian NATO official senior pakhat chuan tangrol ramte hian sipai tran puina dang ammunition le artillery round ang chi Ukraine haina aranglama pechuak turin NATO chu anin lungrual ti an soya Ukraine hena supply tur hian US hina Ukraine supply tur alo ti khotlai to ang chi item te po tel chhodon bokani heti la hian Ukraine Air Force chuan Russia hian thotan zan khanin sahit le decoy drone zali somni paruk Ukraine lama an kap lut ti an tar langa missile chi rang somni pali an kap chuak tel boka drone zahni chu Ukraine chuan an lo kap thlain an lo danga zahni le pathum dang chu radar atangin jamming hmanga lo ti tlak ani thu soyani bok heti la hian Ukraine chuan an ram chung siam chhuah long range drone te chu an hmang chhun zom vezel boka Russia laka phubalak na kalpui turin an ral thuam an siam chhuah drone te Ukraine hian a hmang chhun zom vezel bok Russia Ministry of Defense chuan an sipai te chuan Ukraine drone somsari palian kap thla ti soin hengzinga hmun thuma thena hmun khatvel chu Russia khopui bula ti chiata nia Moscow bial chunga drone somni pathum ka thla ka ni bok ni in ministry thu chua chuan a soya hengzinga som panga chu mi pui chen na khopui chunga an lo dang bokani an lo kap thla bokani ole khati china khan han du tok le phot mai te ang khovel thu thar indona thu thar berber te he channel a hian puan thin ani a Middle East lam thu thar tu na po enge thleng don tia khovel in an ngei chan thup ang chi te kan han puang le ni atin chuti lain Russia Ukraine lampo an na boi chhozel maya helai in beina hi meipui al hluai thei ani achan chu khotlang lam te hian khotlang ram te hian Russia chu na zokin an rek chho mek ania ni somnga chunga Putin an in ka hai nei tura malak na kalpui lawani chuanin tuna an rek na ayana zokin Russia chu rek ani anga tutiang chuanin Russia tluk chiat theina tur hianin NATO chuan ruam manna asiam chom ama ero chu kan soi mathlon lovin India China le BRICS ram le ram thang mek ram engemaw zat hian Russia an la dor chhun zom zela Russia nen sum dona an la kalpui chhun zom zela chutiang ani chuan Russia economy chu rek chau a har don hle ani khati china khan du tok potang khovel thu thar indona thu thar berber the turin he channel hi in longa chang zel don ya